Hei hi ropui chhip khaw luh hma deuh Aizawl lampang kha a ni a, Aizawl lam atanga luh thlak chuan ropui chhip thlen hma a ni hei lai hianin parking area tha deuh mai a awm a tah chuan L B hotel tih lo awm a ni tah hianin chaw kan ei dawn a. Tha khawp mai hei he lampang hi ropui chhip khaw chhung luhna lampang kha a ni Aizawl atanga kal chuan ropui chhip luhna lampang kha a ni a helai pawn hei parking zau tak mai a awm a chuan motor a lo kal mek a hei chuan he lampang hi hawi leh ta ila chuan helai hianin hei tlai thut thutna te pawh a awm a nipui lai phei chu nuam ngawt ang. Tah hianin thut hahdam veng veng na tur kha a awm a ni maw chuan hei hi an hotel chu ni ta a ni L B hotel ropui chhip a nia a chhung vel te kan en ang chhung vel te kan en ang a. He lampang hi a nei rawngbawlna a ni an che fai hle mai hei che thianghlim bawk sia maw chuan he lampang hi he lampang hi hei a neihna tur vel chu a ni ta a ni thawktute pawh an hmeltha an fel chuan helaiah hianin kan chaw ei tur chu a ni ta a ni hei hei vawksa te maw chi hrang hrang a variety a tam khawp mai chuan helaiah hianin kan en leh ang hei an menu a ni hei an en ta ila a tam mai menu hi. 70 awm a nih hi tam khawp mai hei hi ropui chhip a ni Aizawl lam atang kal chuan ropui chhip khaw chhung hemi hotel awm thin khami khaw chhung thlen hma kha a ni a umm ei ve lawk ang e.